Mi inthup Sawmkima bungrêtna ziaktu Mafaka Khiangte. Pu Akasa leh a staff te pawh hmanhmawh zet a rawn tlan dawr dawrin Sawmkima chu zawhna chhan sen loh chu zawt mawlh mawlhin an mi zawh pa ber hi a bo ber zawk hial awm e. Pu Akasa chuan police lam kawl nghal vatin a aw rawl pawh a vin tha thak thak teh e. Pa awm thei leh vantlang chung lam a nih zia lanna chu police ho rawn thlen hma danah a chiang viau e. Sawmkima leh Pu Akasa pawn sawi mai tur hre lova hawi dun vak vakin police tan pawh chhui zui ngaihna an van kher e. Sawmkima video tawi te chu en nawn sekin motor lah number zawn puanin an tuam hmak bawk nen. Video chu la chhawngin police lam chuan an thawn darh zui zung zung a, Sawmkima erawh awm ngaihna a hre meuh lo chu ni e. A la dam chiang lo asin, tute nge ni ang? Hmelma a nei a hre si lo. A rilru in ar bo a zawng tak meuh meuh a ni e. A hma zawna eitur inchhawp te chu hmuh awm pawh awm lo hian a melh ngai melh ngur ngur in lo ti na vaih teh se ka that vek ang tia inhum ruh ngat ngat in Puakasa phone ri chuan kai harh zawk in Puakasa chuan new number ti deuh sap in a kianga inspector chuan a rawn pick up khalh ta thuai a. He hmeichhia hi la duh nih chuan nuaih 20 nen nangmah che in rawn kal ang che. Police emaw tu pawh inrawlh an awm a nih chuan he nu hi thisa ai ngai dawn nia. Address sawiin a off zui hmak a, phone number chu chhui tir nghalin chet pawh an la chak na rawh e. Mahse enge an hlawh chhuah? Puakasa phone bawk chu rawn ri lehin last chance police lam an inrawlh leh nih chuan naktuk khawvarah he nu lu hi i hmu ang. Ka sawina pawh ka thlak e. Naktuk khawvar hma hun i nei tih zawng sawiin line an cut zui leh hmak a. Sawmkima chuan, Ka pu, pawisa chu pe mai rawh. Ka rul leh vek ang che. Khawvela sum zawng zawng aiin a ni kha ka duh zawk, tiin a ngen ta tawp a. Puakasa chu bu nghut nghutin, Sawmkim, hetiang chiah hian ka fanu ka lo chan tawh asin. Chuvang chuan tihsual nawn ka duh tawh lo. Pawisa chu ka pe ang. Tin, police pawh an inrawlh lo ang. Rulh let pawh ka ngai lo ang. Mahse, he mite hian an la duh tawk mai dawn lo. Min hre chiang em em tu an nih ka hria e. Nangni nena kan inpawh zia hre chiang phatu te an ni tlat. A WhatsApp message chu hawngin Pu Akasa chu a check zui tlak tlak a. Thisen bur te tak te a inthun hnuaiah chuan he thisen hi HIV positive thisen niin kan duh zawng min pe lo a nih chuan he nu thisen ah hian kan thun lut ang. Pu Akasa chuan sualah pawh hian a chin tawk a awm asin. He natna hrik ka nin leh kham zia hi chu misual thenkhat lah hian kaichhawn tur te hi an la zawng zawk zui bawk nen. An chhia phuh chhuak that that in hremna pek let ve dan ka zawng khawp ang a ti ram zui ta hmak hmak a. Sawmkima chu ngawi vang vang in ka pu kan chungawi thatna zo zai hi ka hriat thiam bak a ni. He thil hi kuang kuah in ka lo thlir bik ang maw? A teuh lo mai. Sawmkima hi mi awm awl leh a hman hman ten an zuam ngawt tur ka ni lo. Min ngaihtuah miah suh ang che. Darkua ah maw i chet chhuah ang? Chumi hma chuan i sawina hmun hma vel chu va fan lawk vek ka duh. I naute zinga mi ni lo ka mamawh. Ti ram zui hmak hmakin mi inthup sawmkima dik tak a lo lang ta. A thisen zam rawn pawng tawlh tawlh avanga nui sakin shopping mall lam puaka sa hrilhna lam pan chuan restaurant hnung lam atanga khawthim ruala taxi hmanga chhuak nghalin. Kal pah chuan a inthun puar zui mawlh mawlh a. Misual ho chuan hmun pawh an thlang thiam na rawh e. Sawmkima pawh a ner sawk sawk thei hial a. Train timing a en chuan dar sawmah tak pawisa leh thanpui inthleng tura an rawn tih hun tak hi train hnuhnung ber thlen hun nen a inang chiah bawk. Sawmkima chu nui sakin, Vai phakar maw? Che lak hlawm lutuk. Mahse Lusei tlangval hi min bum tel ring hauh suh u tiin mi vei vak na zawngin an hmuh theih lohna laiah chuan tawm nghal hmakin Chemte Buakasa restaurant atanga hum chhuah chu a jacket hak chhung lam ipte ah chuan thun hmakin amah hruaitupa chu kir tawh tur chuan a ti zui ta thuai a. Ralkhata train rawn kiu vul vul karah chuan Buakasa pawh briefcase nena ding vang tawhin Sawmkima chu a mit chuan a zawng nasa kher e. Mahse hmuh mai tur a awm tlat lo. Sawmkima thung chuan chiang taka hmu theiin a hma atanga rinhlelh ruk tawh rukru thar lam ang maia meng zek zek te chu a melh ngun tawhin chet sual a thiang lo tiin a infuih mawlh mawlh a. Ning ru em em a thil lo zir thin. Karate chu hman tangkai a hun tih hriain a ke te chu a per leh at at thin a. Train a rawn thlen rual chiah leh mipui an rawn chhuah vang lai tak chuan Sawmkima sir lawk atang chuan Thanpui ngei mai chu rawn kai chhuak nawk nawkin Sawmkima rinhlelh pa pawn a hmai tuam zui hmakin a bu zui ta nghat nghat a. Chu pa kiang maia kut dawh pawh chu rawn ding chhuakin sam lem vawiin a hmel a thup zui hmak a. Pali tia Sawmkima chu phun sup supin Pu Akasa lam pan a. Chung mi pali ten Thanpui an kaih mek lai chuan che chhuak zui ve zal zalin Chet sual a thiang lo tih chu inhrilh nawn mawlh mawlhin Pu Akasa pawn Sawmkima chu hlo hmu ve vatin a hmel leh mitmeng erawh a buai phah eih lo. Train atanga vainu lian thau deuh mai lo chhuak chu a thau luatah pen sualin a inchhuih khut khut a, Thanpuii chu a rawn bawh ta nawk mai. Thanpui pawh che zui thawtin a delh tu a rit bawk a, a thal chiangin a chelhtupa pistol lakah a him ta chiah e. Sawmkima chu dawk phei zawkin a kuta chemte hum chu a vei chhuak zui pawp a, Thanpui kaitupa chu rak zui thawtin a pistol pawh a thlauh nghal tawp a. Chu pa che thawm avanga thiante rawn hawi chhuak lam hawi a, Sawmkima chu zuang phei leh zawkin a rinhlelh sa reng zawk khabe ah tak chuan pet leh siahin lei a den rual rual chuan vir leh zawkin a ban a zai sak pa ding mar chiah chu a khabe ah tak bag khik leh siahin a la bang pahnih te lam hawi a inher zawkin. Balhla kawr nalah chuan tukhum vaw chawrhin a thal ta tlat. Pistol rawn puak zui thawrin Sawmkima nak chu a sa zui zak zak a. Silai a puah takah chuan mipui chu chi ai nghalin Thanpui erawh amah delh tunu chuan nghet zet a lo kuah hmakin mipui zi nuaih nuaih karah chuan mi pahnih te chu an lo bibo hman tlat. Sawmkima thawh chhuah leh meuh chuan a kut thlak mi pahnih te chu civil dress a inthuam vek police ho chuan rawn man zui chat chatin Thanpuii veng him tlat tu pawn Thanpuii chu rawn dinpuiin Ka hah lutuk tiin a inthuamna leh a inchei danglamna chu a phelh mawlh mawlh a. Inspector Arjun lek kha a lo ni reng pek a. Mister Lusei i chungah kan lawm e, an hliamna che em? tia Arjun-a biakna chu chhangin ka him e tiin Thanpuii amah lo melh kartu lam hawi chuan a ban a phar zui vah a. Puakasa chu rawn pen hnaiin misualte tluanna chuan tawp chin a nei thin. Ka fanu min laksak dan ang chiah khan chet rawn la nawn lo sela, an che sual lo tur. Sual tak tak tur pawh hian fin tel a ngai asin. Ka fanu i hlau em? Tiin Thanpuii chu pan hnaiin a nui vur vur a. Thanpuii chuan, Hlau lem nang, an tawng ka thiam lo turah an ngai a, Urdu an hmang hlauh pek a, ka ni hnen atangin Urdu kher kher chu ka lo thiam ve nek sia. An thisen rawn tarlan te kha chu ka thisen vek a nih kha, ka tha e. Sawmkima ner ru sak a hmuh avanga hnaih nghal ruakin Sawmkima hliam chu a ensak zui zung zung a. Thanpuii natna avanga an zin kawng zet zawng an dam chhung sawi a tling ve hat tawh ngei ang le. Sawmkima thawhrah chu a la tawp mai tlat lo. Sawmkima zara an mi man te an dawpna lamah nawh chi zawrhna sorkar hriatpui miah lo thleng a hai hawngin chu hmunah ngei chuan a ni Puakasa fanu pawh an va hmuh chhuah leh tak. Puakasa thil pek pek tum reng reng hnarsak zelin An pahnih tana diamond ring nalh zet mai a order sak zawng hnial chi rual a ni ta lo. Chu zungbun in ang ngei mai tuai heuh heuh a, Mizoram leilung chhung ngei a thlawk delh delhin Thanpui biangah chuan mittui a rawn luang ta ngiai ngiai a. Sawmkima chuan hruk sak zung zungin Pathian hi a tha a ni tiraw? Enteh, lungngai taka kan chhuahsan hmunah nge hlim takin min tum tir leh tak hi? Chuan ka nghak rei thei hauh lo ang tiin a nui zui var var a. An chhungte leh thenrual tha te an lo hmuakin an inkuah chung chung hlawm a. Pi Hlupuii phei chu a lawmna a sangin a tap rawih rawih reng a, Sawmkima te pafa pawh inhmer vang vangin a fapa chu a chhuang hle tih a hriat theih mai. Airport vela mite lah chuan Sawmkima thlalak tum reng reng a lo buaiin Sawmkima lah chuan hmu lo ang hmak a awmin Jimmy hmel dik tawk chiah lo chuan a ngaihtuahna a luah daih thung. Sawmkima nu pawn Thanpuii chu rawn pan hnaiin, Tunah chuan i eizawnna kawng pawh i zawh leh thei var var tawh dawn a nih kha. Kan lawmpui lutuk che tia nui var varin Thanpuii erawh Sawmkima nu Mawizuali nui hmel chuan a chham deuh tlat a inhriain ni dang angin a chhungril tak hian a lawmpui lo nia ngaihna nei tlat pek a. Pi Mawizuali chuan, Taia, ka lo manghilh tep. Ka thiannu te nufa pawh an rawn kal ve tak asin. Khawnge maw an awm tak daih le? Tia hawi kual ruai ruaiin A mi zawn te hmu ta aniang. Aw, ka lo zawng vak vak hman cheu lawm. Taia, hei hi i nulian kung i niin a fanu nen hi chuan in lo inhre sa tawh ni awm tak a ni. Jenny hian a sawi leh nghal. Han chibai rawh le, tiin a nu chuan Sawmkima chu Thanpuii bula ta chu a rawn kai hrang zui nalh a. Pi Hlupuii zawng lemchang nunin a bum ve mai mai chi a ni tlat lo. A vahnu chu kuah nghal chatin awmze nei zet hian Thanpui darah chuan a hmer sak zauh a. E khai! Pi Liankungi te lah ni reng chuan a hma khan ka lo hmu miah lo cheu a, inhmuh a va khat ve tiin Pi Hlupuii chuan pan hnaih chu rual nghalin. Pi Liankungi hmel tlan chhe daih mai chu Pu Hruaia chuan a hmuh hmaih hauh lo. Pu Rochhunga chuan, Tirul Thanpui te pawh an chau ang, in lam mi pan dawn ang aw, tia rawtna rawn siamin Sawmkima chu a nu chuan, Ka ngai chia, ka bulah lo chuang ve teh, tia kaih chu rual nghalin. Sawmkima hawi buai nak chu Jimmy chuan ner khum sakin a car ah chuan a thut luh san hmak a. Ka nu tah zawk sawn le, Thanpuii khua har ange, min la hmu dawn chauh alawm tia a nu vawnna thing thlain Jimmy car lam chu a pan ding nalh a. Jimmy ner sawk khan Sawmkima a ti harh hlauh. Thanpuii hmel chiru daih chu Jimmy chuan be zui bawrh bawrhin fiamthu nen an ri zui ta le lu a. Sawmki mai rawh a ngaihtuahna buai nak mai. A hma zawng khan a nu hmel leh tawngkamah Thanpuii ngaih theih loh zawng emaw duh loh zawng pawn tawngkam a la cheh miah lo kha a ni a. Vawiin ber kher a a nu khawsak dan teh thut khan a rilru erawh a ti nuam hauh lo. Eng pawh ni se, puitling taka sawi ho a ngai a ni, ti rilru nghat nghat chung chuan Thanpuii kut chu va hmer chak zauhin, Min ring rawh, mipa ka nih hi. Thutiam sut leh mai mai chi ka ni lo, ti hul hak chung chuan a darah bei tirin a chhing zui ve vang vang a. Pi Hlupuiin zanriah tui hnai tak a lo siam lawk tir vek chu kil ho laih laihin Jenny te nufa erawh sawm nasa ngial mahse an hawng lui ta zawk kha a ni a. Pu Rochhunga pawn a nupui thil tum leh a game khelh zawng zawng a hmuh hmaih hauh lo. A nawmfan hnuah zawng boruak an nei laih ngei dawn e. Thanpui chuan an thil hawn ho te chu phawrhin an hlim zui ta viau a, Sawmkima nu tana pheikhawk thlan sak chu en mai pawn a tlawm dawn lo tih a lang thei tlat. Pi Mawizuali chuan melh vang vangin hmel en ai daih a i thlan thiam chu le. A leihna nei pha lem lo tan pawh thil mawi chu in lo hriat ve viau hi maw le? Tia nui lui har harin Sawmkima inhum ruh ṭalh ṭalh chu Jimmy chuan khap zauhin ṭin a rawt zui ta thuai a. Pi Hlupuii lah chuan Pi Mawizuali chu melhin, I bun duh dawn loh chuan ka hau ania aw, midangte kha i lo pe mai mai ange. Tiin huat theih miah si lo hian a nui har har thung a. Pu Hruaia zawk chuan, Ni e, Jimmy rawtna ang khan i ṭin dawn teh ang. Ka fanu pawh a la dam kawr nen, a chau lutuk palh ang. Tia a ṭhut hmun thawhsanin a farnu chu a zilh ve ngei ang le. Khatiang mi class hniam lutuk middle class vel nena chhungkua a insiam kha ka duh deuh lo mai. Taia nang pawn bansan ang che. Khatiang mi hnuai hnung te zawng kan in leh a velah chet pawh a che thiam dawn em ni? Kha ka thiannu fanu Jenny kha i hmelhriat sa lehnghal khatiang class sang deuh kha ka duh a ti sak sak a. Sawmkima chu a melh kalh a, Sawmkima chuan a nu chu melh vang vangin, Hmangaihna hi class in a then loin ka hria, a lo then ta nih pawhin Thanpuiin min hmangaihna hi a class a sang ngawt ang, Jenny chu ka nei lo phawt mai ang, ka hre chiang mah mah em mai, ka neih ni lo. Keimah min hmangaihtu hi ka tan leh kan chhungkaw tan a tha ber. I thu ka hnial ve tum ni mai teh se. Hah i ti dam lo em mai. Jenny te ang kha duh ni ila, naktuk chawhma chhung lek pawh hian kan in a leng lo khawp hi ka rawn hruai hawng thei ang. I fapa hi ka duai bik lo a nia. Mahse, Thanpui kalsan tur zawng chuan i kam che tawh lo la ka duh ti ram zui hmakin Pi Mawizuali ngaihdan a ni ta hauh lo. Nang ka hrin, ka ril a rah hian ka thu i hnial ang maw? Khanglang te chuan le i nei dawn khawp, ka duh zawk ngei nupuia i nei ang. Khatiang mi hnuai hnung lutuk engah mah ka ti lo. An natna kawl ruk in enkawlna nei lo, enkawltu mamawh siin i sum an beisei vang a ngaizawng der mai mai che an nih ka hai lo. Sawmkima duh ai thui a nu tawng ta aniang. Ka pa! a ti vin ta thak a. Pu Rochhunga chuan, Mawizual, kan inneih hma khan eng ang fak auh a chhungkaw chungnung leh ropui nge in lo nih bik a? A pa ka la dam ve, chhungkaw lu ber i ni lo tih in hre reng ang che. Thanpui Benghriatah ka lawm loh zawng i sawi leh a nih ngawt chuan, Eheu! I fapa bialnu chu i lo ngaizawng ve zawk a ni lo maw? Ka nun hlui thleng thleng a i rawn phawrh tak mai le. Ni e, lo nei a eizawng ve mai thin ka nih ka hria. Sawmkima chuan. A nih a hnu, Thanpuii chu hmu hniam thei nih chiah lo chu a ni te zawng MA a zo der tawh zawk asin. Bakah duh tawk teh ang u. Pu Hruaia chu a farnu chu melh run runin, Heti em hian a ni maw i lo chapo? U Rochhunga mitmei chu veng lo ila kut ka thlak tawh ngei ang che. Zaka kun chal tawh tura an ngaih Pi Mawizuali chu rawn inher ngatin, Sawmkim, kha nu kha ngei duh keimah a rawn ti ta khauh a. Sawmkima chuan, Awm ang lo hian nang chu ka nu i ni a, ani chu ka bialnu, min nawr rih lo teh. Ka pa, ka nu kha hruai la, Pate te in lamah kalpui teh, min ti hah zual tih leh bathroom lam chu pansan hmakin a lawm lo lutuk tih vak ngaihna hre si lo chuan a darthlalang tar ve te chu hnek pawpin darthlalang ke ri chawi ri chuan zuiin a kut thli zaih zaih chu melhin ka nu chu i ni si a maw tiin a phun zui bul bul a tikhan a lo tawp leh ta a. Duh aiin thawm a lo tam leh deuh thin a, theih tawp chhuah mai la, thawm hi kan veng seng lo deuh thin a min hriat thiamna kan dil leh e. Hun hman nuam leh vek ule.